January ni 24 2025 zingkar ani a hei Sialhawk khua pawh ni rawn chhuak tan dut dut tawh mai tunah hian hei hall kawtah kan awm a la khuih thei Sialhawk ina kan thar te hi he thu kumin chu a thal rah tam em em mai a kan in vawm liam zo lo a tha kha nia mahse hei khut a phai vai in ti hian a hel hian a rawn trip dawn ta a ni media lama kan au thawm te an lo hria a lo awm khawp mai Pathian malsawmna zel pawh nia a hel hi a awm ang ang an ti an rawn la hmiah hmiah mai a hei tukin zingah hian an rawn load ang an phur liam dawn a ni a. A khuih thei hel heng hi han load lai te kan han thlir ho thuak thuak anga engtiang in nge khawi hmunah nge an thlen thlak pui dawn tih ang chi te pawh a ni ang chu leh helai a society te nena an han inbiak remna ang chi te an han ti lang tel anga chung chu thlir kan tum anga la khuih thei hel a ni heng hi. Vai ramah la khuih thei awm mang lo vangin heng laiah an rawn la e. Ten thil thenkhat hian a chiang zawk nakinah la khuih thei kan la khuih thei hruaitute lam kan biang a chu chu kan hre thuai tur a ngai ang. Nakinah a load tur te an lo kal anga kan thlir ho zel dawn a ni. Ni a lo tlang sang leh ta deuh a tunah hian a load tu tur lam te pawh an lo thleng tawn load tan ta a. Kan han sawi lan tak ang khan helai lakhuih thei hel hi vai khaw ramah hla lutuk ah an phur ta dawn a ni a quintal za he motor ah hian quintal za zet an hlang dawn a ni tihian zingkar atangin chhunah nilengin a harsat chuan an han rem deuh thlap thlap dawn a ni a. Zingkar atanga hna loh phei chuanin tlai lam en laia chhuahpui hman an duh si a, chutiang vel chu a ni a. Lakhuih thei hel hi thil ei peih awm loh tak chu ni maithei amaherawh chu hei a rim hi nge pawimawh ber ni dawn ni. Anni chuan hetia hela ei tur ni lovin a phurh thlakna a hmin hisap pawh a ni chuang lova ih an tih danah chuan a tui sawr tur ni awm tak a ni. An han thlir zel ang a eh tihian zingkar ah pawh engemaw zat an load dawn a ni a umm a rem a rem thlap thlap a ngai a motor ah khian tihian uluk tak maiin an han rem a inchher chhun sam dawn avangin a intiang ur dawn a hemi hi a zik. A chi kan tih mai a zik hnah lam ro chhuak an rawn paih loh na chhan a pawh tikhian kan hrethiam ang a, a indelh a ti spring tu tur a ni dawn ni, han insawh vak vak pawh ni se la khuih theiin bawh chhuah tur rum ang khan a hnah khawng hian amah tak hlanga a in delh dup tur kha a lo veng ta chutiang chuan hetah hian remin an rem thlap na chhan a pawh chu a lo ni ta. La khuih thei hi kan mang an pui thin khawp mai a, ching kan tam avangin Sialhawkah hian chutiang vel chu a ni a, hei kumin phei chu sawi lan tak ang khan a thal rah kan han tih ang hi a tam em em mai a, a thal rah tam lutuk a kan ti ral seng hlei thei lo a thenkhat phei chu a han chah ruk deuh tawk tawk chak awm hman khawp kha a ni a hmin. bawk si a fur a lo ni chho leng a ruahtuina rawn lan phei chuan a hmin hi a inpe chak leh zual a chutiang vel chu la khuih thei a rah tha duh si a awm dan Sialhawk la khuih thei a nia a awm chhung chu an la thei tur tawh tura te kan han beisei deuh a hemi motor ami hi hei hi ram ami an Ram ami lo thleng hlim ami? Khawi lam mual mi nge hria em? Hei lal mual la khui thei maw? Umm tunah hian hei a remtu lampang an nia saw an rem uluk khawp mai saw ta saw quintal za hei hian a phur anga hei load load tur a la tam si a. Nimin piah khan hetiang zat vel bawr hi kan thawn chhuak tawh a, a awm chhung chuanin an la dawn ni awm tak a nia. Pu Kawltea kan kawm leh lawk ang. Aw Pu Kawltea a nia ni hi Pu Kawllianpuia a nia. Ka khui thei hruaitu lampang a ni Sialhawk ah hian. Le hei Sialhawk hian la khui thei hi kan thar nasa em em mai a, tun January thla tih vel hi chu off season a nia, heti chung pawh hian a hratna lamah te harsatna kan tawk rum rum a, chumi chu Tuichang ral FPC hian lo hria in theihtawpin hma min lakpui a, tichuan phai lamah te hralh theihna turin hma min lakpui a, tunah hian Guwahati lamah chhun turin hma an lakna te chu lo hlawhtling ta a, tichuan ni 22 khan quintal 120 an thawn liam a, chuan vawiin ah hian hei quintal 100 hi kan thawn liam leh dawn a, chuan a la zo dawn lo a naktuk lamah hian quintal 100 vel an thawn liam leh dawn a ni. Kan harsatna chi hrang hrang te min sut kian sak a, hma min lak sak avang hian Tuichang ral FPC chungah pawhin kan lawm em em a ni. Tichuan tuna min rawn lak sak tute Guwahati lam hian a theih chuan kan nei a nih chuan Kan neih chhung hi lak an duh a, anmahni hian min awm chilh tawp a, amaherawhchu keimahni lam hian off season a nih avang hian kan nei vak tawh lo va, kan sawi tak ang khan naktuk inrinni hian trip khat te chu winter za vel te chu vawm liam leh tur a la awm lo ami kan tia, chumi tur chuan kan inbuatsaih a, chumi kan vawm liam leh chuan tun bikah chuan kan zo vang a, tichuan FPC lam hian hma min laksak zel ang a. Ruahmanna siam dan ang chuan nakinah a season pangngai kan tih thin July to August ah hian helaia lo chhuak leh tur hian hma an la mek a, a thei a nih chuan ruahmanna te chuan han siam a, hemi hunah hian a vang lai lai tak hian kan hral leh thei ngei turah kan inbeisei a. Tin kan sawi duh chu tun a off season ah hian kg khat cheng sawmin farm gate ah min laksak a ni, a farm ah. Lo neitu ten kawngpui kam ah lo dah tawp a chu chu pick up in min thiar chhuah sak vek a, cheng sawm in min lak sak a. Ruahmanna min siam sak dan chuan tunah hian a season tak tak ah hian tlem in a rate hi up deuh turin kan ngen a, Sialhawk Rakhmuthei Society chuan chu chu min tih hlawhtlin sak theih pawh kan beisei a, cheng sawm lo deuh hlek a pek hi kan tum a ni tih kha vawiin hian kan sawi duh a ni. Kan zawh duh chu kha July to August tih kha a hmin hun chho a ni dawn si a, an ni hian a hel hlir hian duh hmel bawk si a, khalai kha a hmin an duh si lo chuan khalai kha a buai thlak thei ngem tih lai tak kha engtin nge kalpui chi ni dawn le. Tuna kan hma lak dan tih leh mila thu kan thlen danah chuan ni e, a hel an duh vangin July ah chuan a hmin tan tawh dawn a, June ah hian Hei lo kal thei se tih hi kan ruahmanna a nia. Amaherawh chu ruahmanna mai a la ni a, thu kal leh tur a nih vangin a hlawhtlinna erawh chu Pathian thu thu a ni ang. I ti zawng hian inzawt ta ila, helai Commission ho te i Aizawl a zuar te, Serchhip Lunglei Champhai tih vela Commission a ti darh ho ang chi a kha i tual chhung mi te pawh a tual chhung mi lo deuh te pawh i ti ang. Khang kha an ni an lo luh chuanin an chawl vek mai thei ngem an rawn Sukiang vek mai dawn tihna mi niang le? A insu buai thei ngem? Tuna kan baiah hi chuan kan thar zat te min zawt a, quintal sing khat sang thum sang li kan tih fuh tum chuan sang nga te pawh kan thar thei kan tia, a vaiin ka la vek dawn a tia. Chulaiah chuan ni khatah a vaia lak vek theih bik lo avangin kan lak ni ve tho, helaia an lak ni tho khan helai tual chhung local market kan tihah chuan Farmer in an pek theih chuan an pe thei tho ang, kha chu farmer thu thu ah a innghat ang. Chulai chu i lak vek kan tum si kha chuan a motor te pawh an rawn dawh tam thei a, khalai kha farmer ho in an duh duh dan a lo duhsak zawng lo pek ngawt kha a rem lo thei ngem le tih lai kha a ngaihtuah thei em? Khalai kha chu ni e, la sawi ho zel tur hma lak zel tur a nia. Kan sawi tak ang khan tia min han lak sak hi a van neih thlak em a, farmer ten e helamah hian i vawm vek ang kan ti nih chuan kan vawm vek thei a, a insut buaina lutuk chu awm thei lo mai thei a, amaherawh chu thil tha riau awm a ka hriat chu lakhuih theih hi hetianga kan buyer ten Guwahati lamah tam zawk min lak sak chuan a kiam duak ang a, lakhuih thei rate hi a in up dawn a ni tih kha a lang reng mai a, chumi chu thil tha tak a ni thei anga tih kha. Kan ngaihdan deuh a ni. Sawi tak ang khan hun kal tur a nia sawi lawk theih chu ni lo. Tuna kan thu dah ah chuan Hun kal zel tur atana hma la zel tur leh ti zel tur chuan ruahmanna chu kan siam. Erawh kan zawh belh lawk mai leh lawh lawh a, a pumah hian a lian leh a te ah hian duhzawng deuh ang chi te an nei em? Ha han inkawh hmuh mai theih tur ang chi. Tuna kan lak angah hi chuan complaint hi tam lo va, amaherawh chu hei hi kg khat leh tlem vel a ni a. Hei hi kg khat a tling lo vang a, gram za sarih tling nge maw? Heng hi heng hi cheng chin hi chu ni ei lo. Hei a te leh lutuk tiang ang hi chu keimahni pawhin a kan duh lo tur hi chu anni pawn an han en deuh a, mahse kan buk tawh si a, vawm luh loh theih lo a nia. Tih loh theih ni se chu tha khawp mai a, tlem chuan heng an hmuh hi chuan an ner ve deuh a, sawisel chu sawisel thui lutuk lo va, an duh dan tak chuan a pum kan han en hian kan buk chiah lo nain gram zariat chin bawr vel tal hi chu ni se an tiin ka hria. A nih chuan kha kan video te kan lo thlir hlawm a nih chuan a lo tute pawn I kan hralh tur chin a kha kan hriat thiam nan ka inzawt ni se la. Sialhawk la pui thei hranna hi tun atanga hun kal zel turah hian harsatna kan tawh tawh loh kan beisei a ni. Awm hle mai. Umm tikhan an tlan liam lai te pawh kan han thlir leh zawk tunah hian tlai lam dar thum leh chanve lo ri leh ta der mai a hei. An phur thlak tur chin chu inlawt zo ta a, an vai liam tep a ni. Hei lawr tur pawh an chau rawih zing atang khan an lawt a. Hei hi la vang sutah sutah sawn a awm bawk a chuan hei tah hian sialhawk la khuih thei vai khaw ramah phur thla dawn a tunah hian hei hi an lawt zawh tawh a ni ta a hel. Tui sawr tur a ni a tihian an tlan chhuah pui dawn tawh a vai khawram an pur thla nal nal dawn a ni tun tum kan video ah chuan ka tih zawng kha ni leh phawt mai sela sialhawk la hruih thei a helin kan hralh ve thung a ni tun tum chu.